Hei hi government Mizo HSS website official website ania ta hian hei kan hmuang hian mizo hss.net ti ha google han type top mai la ti chuan kan hmu thei don ni lo point hel he tiang address bar ha type thei tho bok ani ti chuan admission ti tur chuan ta hian admission ti oma ta tang kan lu theya kan du chuan ta hian home page kan lu po hian hei lo lang don he mi click po hian admission ti thei tho ni ti chuan he mi click hian thei tho mi click ma thei tho ti na ni chu ti chuan hei ka click anga admission ti hi admission form chu ne ta hian ti dan vel video hi kan da don bok ani ti chuan ama sabera kan ti tur chu ta hian ming kan ming kha je anga ya ti chuan ming pum kha je mai tur ne ti khan ming pum kan je nga chuan email address kha kan je le bok nga ac16@gmail.com ya chuan phone number kan je le nga 8730 nenga chumi zo father name kan je le nga ang siam tro chuan kan mother name kan je lai don ni chuan date of birth hi a select dan hitia kan hmuang hian hei sang ni som thleng hi kan hmu thei ti hian waro chu sang ni som kan click hian sang ni som atanga sang ni thleng ha kan hmu le the kha tiang zel kan ti chho zel thei ni ti chuan ta hian 94 te kan select nga zu na nia kan select le don ani ti chuan ta hian hei male female ti hi a bial te hian click tur ania ti chuan meichia ni chuan female click tur ania helai hian female bulami bial jok a hian mi pa ni chuan ti lai mi jok click tur ani ti chuan ta hian present address hi zele angai boka present address a hian thei chuan antinan veng hnu ringot lo deu antinan omna district te po zia te la thanga ti chuan omna district le enge landmark te po kha zia te la thanga chuan i pin code te po thei phei chuan zia te la tha house number te po zia tha bokam tuna tan chuan bong konti ro thika zenga permanent address a po bong konti ka zek leng ti chuan ta hian HSLC pass kum kha zia turania ti chuan HSLC enroll number kha ta hian zia le turani antinan tiang me ka zek photanga chuan ta hian board registration number zia le turani board registration han kumatil ti ri tur bokani antinan sangni sompoko sangni somni tiang chi khan chuan tla hian bo ta in mark mu bel khom kha zia turania antinan zali le somluk telon ta sa ti khan chuan in pass na division kha than le turania chuan percentage pass percentage ta hian than le turania bo ta chuan zanga full mark ania full mark kha antinan calculator main kalau ti chinanga kan calculate dan tur chu antinan tuna hian full mark zanga zali somruk kan hmuni chuan zali somruk divided by zanga into 100 ti khan mai ta ne khate kan ti khan kan percentage kha kan hmuthei ni ti khan 92 nia ti chuan ta hian 92 ti ka type lenga chuan la school a hian bongkon high school ti ka type lenga ti chuan tan subject interest a hian eng subject ni kan tuina subject te kha zia ve tha ni antinan science ani chuan science a po antinan physics chemistry peng khom le bo hatiang te po zia thenga ti chuan tan stream a hian science stream ka thlanga ta hian subject han tur lom lenga hemi hi omzia chu subject combination kan nei dana khan physics le chemistry kha chu lak nge ngai nia khami ba ka khan english ka compulsory ni boka ti chuan hemi hian hei du than tur kan nei le ni tiang hian mizo le maths te kha du chung kan lakop theya biology le maths geology le maths ti te kha tiang kan lakop the ni tiang khan ti chuan ta hian kan passport photo nia 4MB alien tur ani lawa phone atang point kan lak me nga khami kha kan crop te thei tho phone a po ti chuan thalak kan select don ni ti chuan thalak hi kan nei lem lo wangin thalak hi tami hiram chang hi ka mang me nga ente principal thalak ani ti chuan tan Aadhaar number zek tur ani boka ti chuan helai hian transfer certificate kha athlain langa JPG in chu upload tur boka nia rem chang hi ta chuan ka select photanga ti chuan helai last mark sheet ti hen pol soma in mark sheet khania khami kha than le mai tur ani ti chuan hi tik vele ngai boka thuje ka potli line tik don hai kan mo hian ti chuan hemi admission kha kan submit thei ti nani ti chuan admission kan submit hian schooling admission kha an no review wanga hei chu admit la kan ni anti kha chuan email te emo SMS mangin kain share ti ranga ti chuan hetiang document transfer certificate te last mark sheet te khang ka original kha ron ken tur ani bokani kha khain ron kenga ti chuan kan lo enanga khami kha
school in record khan ko langai wangin a xerox copy kha iron ken ngai ni ti na ni chu transfer certificate le last mark sheet hi ti zong khan ya kan submit zo ta he kan submit zo chuan helai hen kan huang hen ni chin po khan message kharon lang zoi kha kan soi to lowa hei heron blank vek mai don ni ti han tharang hin aron om le don ni ti khan kan submit zo to ti na ni khati zong kha online admission ti dan chu ni